Aw pangpar te an hlan a e. Umm. A pi lo hawi teh. I va la hmel tha ve. Kum engzah ngei nih tawh? Kua kua. Kum sawmkua pakua maw? Kua kua ka kal ve. E, ani chu i lawm em vawi ni ah hian? E, kan lawm lutuk a, hei kan lo sawi reng mai maw le. E, nangmah i dam tha em? Ka dam tha e, a kal hi ka kal thei lo a ni mai. E, ani. Na han sawi a buaipui tur chu ka nei lem lo. E, a lawm ang i la chak vak hle nang ang kumah phei chuan Pathianin a hruai hle che tih i hriat. Khawi ka lo chibai ang che. Ka va lawm em. Ka lawm e, kei pawh ka lawm lutuk. Sawi tur pawh ka hre lo. Tuna ka chibai hi Pi Rothangi, Pu Chaw chhunga Mizoram Chief Minister hmasa ber nupui kum 90 pakuana hmang mek Sangkhatzakua 24 a piang kha a ni a. Pu Chaw chhunga kha Mizoramah 1972 to 77 chhung Mizoram Chief Minister a ni a, Sangkhatzakua 88 ah chatuan ram min pansan a ni. Pi Rowi ho hian 2018 ah khan mla tlin duh si, tlin inring vak bawk si lo khan kan han bei ho a, kum nga hnuah 2023 December ni riat ah chuan Minister ni chungin dam takin a kut vuan thei a ka awm hi Pathian ropui sela. Ka lo tum ve vang vang chu mla ka tlin rual rualin Pi Rowi ka tlawh ang tiin ka lo inruahman ru deuh a, amarawh chu kan tum anga kan awm tak chiah lovah vawiin ni swearing in ah hian Pi Rowi zahna chibai Mizoram Chief Minister hmasa ber nupui Pi Rowi zahna chibai ka buk thei a ka awm hi ka lawm em em a ni. Tichuan zawh thut i dawl tur a ngai ila in mumangah pawh in hmuh fo thin i Fapa ang maia in ngaih Pu Lalduama chu a lo CM ta si a. Engtin nge nangmah a thawh le? Ka lawmpui lutuk. A hemi hun tur hi ka nghak hlel a. Engtin nge maw chuan a la niang tih hi ka ring a. Ti ngaihna vak chu ka hre chuang lo a keimah chuan. Ka fapa khan a hnung a zui tlat a, Zaute khan u duhawma thiamna leh finna hi Zoram hian a chhawr hman lo ang tih ka va hlau em a ti thin a. Ani hi kan zui leh ta tlat a, kum nga kan lo insawn a. Mi rinawm a rilru a chak i ti mai ang. Engkim mai hi a hre chiang a ni ka ti mai a. A chiang tak hian thil hi a sawi zel a. Heng hi Zoram in hetia pawl te nei a party a rawn din atang khan. Engtik nia maw chuan sawrkharna te hian la la ve mial ang a, chumi hun thleng tur chuan Lalpa min damtir ang che tih hi ka tawngtai na a nia. A sawrkhar ve hun hi ka nghak hlel a, a hmain ka thiang tih hi ka hlau thin a, hmuh phak ka inbeisei ngai lo va, mahse Pathianin kan tawngtaina te Min ngaihthlak sak a, tun hun mi hruai thleng hi Pathian chungah ka lawm em em a, he ni hmuh phak loh hi ka lo hlau thin a ni. Min la hruai zel sela Pathian e, dik takin Pathian hruaina in thil in ti ang tih pawh ka beisei a. He thu hi ka chah ang che u. Joshua bung khat chang sarihna atanga chang kuana kan chhiar nghal ang e. Ka chhiahhlawh Mosia dan zawng zawng dan zawng zawng zawm tura thu ka pek che u kha. Zawm tlat turin chak tak leh huai takin a awm phawt mai rawh. I kalna apianga i hui ngil zel theihna turin i ding lamah emaw i vei lamah emaw pensan hauh suh ang che. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se. Chu mi thu ziak zawng zawng chu i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan i kawngte chu a lo ti a lo ti tluang zel ang a, i lo hmui ngil zel dawn nia. Thu ka pe che ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm awm rawh, hlau suh la zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangah i hnenah awm zel dawn a lo awm tiin hei hi Pathianin a Joshua hnena a sawi kha a ni a. Heng hi in rorelna leh in hnathawhna tinrengah In hmui ngil zel ang a ti a, ka awmpui zel ang che u tih a tiam a, Lalpa thu ang hian ro inrel zel ka duhsakin Pathian hmingin ka ngen tak meuh che u a ni. Hun tam kei chuan khawvelah ka nei tawh lo tih ka hria. Mahse ka hmu zel ang, ka hre zel phak dawn a ni. Ka lawm e. Awle, Piro, kan lawm hle mai. June ni 11, June ni 11 i birthday a nia, Pathian zarah kum za tling a, i birthday i lawm hi kan duhsak em em che ni. Lalpan awmpui zel che rawh se aw. Awle, aw awle.